Pathian tu thiang him ilo ngai thang u Leviticus bungriat Aaron le apapa te pui thiam anem nge thu tin nelpan mo sia bia a Aaron chu apapa tinen shwaila silfen te siak thi mi te swal thoina bong pa te beram pa pani te changdoi dim tel lo bom khat nen chuan keng bokla tin mi zong te chu in biak na puan in kong ka vela om khom ti ro ti in tin mo sia chuan lalpan thua pek ang chuan a ti a mi zong chu in biak na puan in kong ka vela chuan an om khoma tin mo sian pung khom ho nena chuan hi ani lalpan ti tura thua pek chu a ti a tin mo sian Aaron le apapa te chu arun shwaya a buala chuan kor chu hak tira kong she na chuan a shenga korfual chu a hak tira puithiam kor chu a bela puithiam kor shen na themthiam takata chu a shenga chu chuan a sheng beta tin ombel chu a bela tin a ombela chuan urim le thumim ada a diar chu a khim tira tin diar pang malama chuan rangkachak phek ti shan chinchia na thiang him chu a bela lalpan mo sia thua pek ang khan tin mo sia chuan siak thi mi chu ala a biak buk le a chunga thil om zong te chu a thi a ti thiang him hloma tin chu bok chuan mai cham chu voisari a the a mai cham le a bung bel zong te mai hun le a hun chan te chu ti thiang hlim turin a thi a tin a ti thiang hlim na turin siak thi mi chu Aaron luwa aleya a thi a tin mo sian Aaron a fapa te chu aron shwaya kora hak tira kong shen na in a shenga diara kim tira lalpan mo sia thua pe kang khan tin swal thoina bong pa chu aron kaya Aaron le a fapa te chuan swal thoina bong pa lu chunga chuan an kutan ngata tin atala mo sia chuan thisen chu ala a chu inrem na mai cham ta na siam nan a kut zung changin mai cham ki a te chuan a velin atata mai cham chu a thiana mai cham bula thisen chu aleya a ti thiang hima tin a ril bo zong te a thin tuam turang te a kal pahnih te le a thau te ala a mai chama mo sia na hala bong pa ero chu a vun nen a sa nen a ek nen dai po na a hala lalpan mo sia thua pe kang khan tin halral thil hlan biram pa chu a han hlana Aaron le fapa te chuan biram palu chunga chuan an kutan ngata tin mo sia chuan atala tin mai cham chu ti sen chuan a the vela tin biram pa chu achana alu le a sashang te a thau te chu a hala tin a ko chhung le a ke te chu a sila biram pa chu mai chama avain a hal veka churim tui ata na halral thil hlan ani a lalpa ta na me thil hlan ani lalpan mo sia thua pe kang khan tin biram padang ti shanna biram pa chu a han hlan ni a Aaron le a fapa te chuan biram palu chunga chuan an kutan ngata tin mo sia chuan atala thisen chu ala a Aaron a beng ding lam mora te a kut ding lam zung puya te a ke ding lam zung puya te a hnuya tin mo sia chuan Aaron a fapa te chu a shwaya an beng ding lam mora te an kut ding lam zung puya te an ke ding lam zung puya te a hnuya tin mai cham chu thisen chuan a the vela tin a thau te a mei thau tak te le a ril bo zong te a thin tuam turang te a kal pahnih le a thau te le a bob ding lam ala a lalpa hma a changdoi dim tel lo bawm ata chu changdoi dim tel lo pakhat le siaka me changper pakhat le changper pan pakhat ala a sathau chunga le a bob ding lam chunga chuan a da a tin a vai chuan Aaron a kut pha chunga le a fapa te kut pha chunga chuan a da a lalpa hma a then thil hlana a thena tin mo sian an kutata chu ala a haral thil hlan chunga mai chama a hala churim tuya na ti shan na ani lalpa ta na me thil hlan ani tin mo sian a ir chu ala a
lalpa hma a then thil hlana a thena tih hranna birampa mosia chanvo ani lalpan mosia thua pek ang khan tin mosia siak thih mi ata le mai chama tisena mi ala a chu chuan arun le a silfen te a the a fapa te le a fapa te silfen te po aruna le a silfen chu a ti thiang lima a fapa te le a silfen te po tin mosian aruna le a fapa te hna chuan inbiak na puan in kongka bula sa chu chhum bula aruna le a fapa te nan ei thurani tia thua pek ang khan chuta chuan ti hran na bawma chhang nen ei ro u tin sa le chhang ei bang te chu in hal turani tin in ti hran na ni a kim hma lo chuan inbiak na puan in kongka chu chhuah san lovin nisari in om turani nisari a ti hrang dawn chi chewa tuna ti ang hian inrem na siam sak tur cheuin lalpan ti tur thua pe ani inbiak na puan in kongka bula chuan nisari chhun ne zanin om ringanga in thi lo nan lalpa thu pek chu in zom turani chutianga thu pek chu kani ati a ti chuan lalpan mosia hmanga ti tura thua pek zong te chu aruna le fapa te chuan an ti a Leviticus bungkwana arunan in thoina ahlan tin heti hi ni a anin ret ni chuan mosian aruna le fapa te le Israel upa ho te chu akova tin aruna hne na chuan swal thoinan bong no apa le haral thil hlana biram pasui selbo ve kaila lalpa hma a hlan ro tin Israel tha te hne na chuan swal thoinan kelpa tin haral thil hlana bong no le biram no kum khat mi ve soi selbo thiau le bong pa le biram pa lalpa hma a remna thil hlana ron kai ula tin siakat me changphut thil hlan nen voina hian in hne na lalpa lo lang dawne ti in shil ro ati a tin mosian thua pek ang chuan in biak na puan in kota an run kaya tin mi zong chuan an va hnaya lalpa hma a chuan an va dinga tin mosia chuan hei hi ani in ti tura lalpan thua pek cheu kha ti chuan lalpa ro puina chu in zinga lo langang ati a tin mosian aruna hne na mai cham chu ron hnai la iswal thoina te I haral thil hlan te hlan la nangma tan le mipui te tan in rem na siam ro tin mipui te thil hlan chu hlan la an tan in rem na siam ro lalpa thu pek angin ati a tin aruna chuan mai cham chu ava hnaya ama puala swal thoina bong no chu atala tin aruna fapa te chuan thisin chu a hne na an hlana thisina chuan a kut zung tanga che a mai cham kia te chuan a ta thisen chu mai cham bula aleya swal thoina thau te akal te a thin tuam turang te ro chu mai cham chunga a hala alpan mosia thua pek ang khan tin asa le avun chu dai pawna a hala tin haral thil hlan chu atala aruna fapa te chuan thisen chu an pe a anin mai cham chu a the vela haral thil hlan sa hrang chu amalmalin alu nen an pe a ani chuan mai chama a hala tin a ko chung te a ke te asila mai chama haral thil hlan chunga chuan a hala tin mipui te thil hlan chu a hlana mipui te swal thoina kel chu a kaya atala a hma mi ang bawk khan swal thoina a hlana tin haral thil hlan chu a hlana adang ang zelin a hlan ani tin changphut thil hlan chu a hlana chutami chu a vei khatin ala a zinglam haral thil hlan ti lo pawh chu mai chama chuan a hal boka tin mipui te puala remna thil hlan in thoina bong pa le biram pa chu a tal boka tin aruna fapa te na thisen chu an pe a mai cham chu a the vela tin bong pathau le biram pathau te tin bong pathau le biram pathau te a mei thau tak te a ril bo te akal te thin tuam turang te an pe boka a thau chu a ir chunga te chuan an da a tin ani chuan a thau chu mai chama lo hala tin a ir le a bob dinglam chu arunan lalpa hma a then thil hlan na a thena mosia thu pek ang khan tin aruna chuan mipui lama chuan a bana phara
ala som hloma tin sual thoina le haral thil hlan le remna thil hlan a hlan zo chu alo chuka tin mosia le aruna chu inbiakna puan ina an baluta tin an lo chuak le a mipui te chu malan soma tin lalparo puina chu mi chung chung chungah chuan alo langa tin lalpa hma atang chuan mei alo chhuaka haral thil hlan le thau te chu mai chama chuan a kang rel ta a tin chu mipui zawng zawng in an hmuh chuan an au dur dur a an bawk khup ta thup a an bawk khup ta thuap a Leviticus pum somna nadaba le Abihuwa thil sual ti tin aruna fapa nadaba le Abihuwa te chuan an mei lak nu chu an la ve a chuta chuan meiling an da a rimtui an phula lalpa hma a thu pek lovin mei hlan lo chi an hlana chuti chuan lalpa hma atangin mi alo chhuaka an ni chu a kang hluma lalpa hma chuan an thi ta a chuti chuan mosian aruna hna mi ron ngai tu te chuan thianghlimin mi ron ngai tu a te chuan thianghlimin kalanganga mipui zawng zawng hma chuan chawlmawiin ka awmang tia lalpana sawi kha hi ani hi a ti a tin aruna chu a ngawi renga tichuan mosia le aruna pami Uziela fapa Masaiela le Elzapana te chu a kova an hnenah lo hnai ula in unaute hi mun thianghlim ata daipawna zawn chhuak ro u a ti a chuti chuan an lo hnaia korha chungin daipawna an zawn chhuaka mosia sawi ang khan tin mosian aruna hnenah le a fapa Eliezer le Ithamar te hnenah chuan in sam thlah su ula in puan te potthler hek su u chuti lo chuan in thi anga mi zawng zawng chungah a thin urang in unau Israel chhung ka pumpuin mei lalpa hal chu sun zawk ro se tin inbiakna puan in kawngka ata chu in chhuak tur ani lo chuti lo chuan in thi ang lalpa hriak thih mi chu in chungah awm sia a ti a tichuan mosia thu ang chuan an ti ta a puithiam ho thil hlan dan tur tin lalpan aruna chu a bia a nang emaw i fapa te emaw pawh in inbiakna puan in chhunga in kal laiin uain le zu reng in su u chuti lo chuan in thi ang in thlah te zel thlenga kumkhawm dan tur ani ang chu a thianghlim lo le a thiang le thiang lo in thlei theihna turin lalpan mosia hmanga an hnenah a sawi thupek zawng zawng te chu Israel a thlah te chu in zirtir theihna ni ang tiin tin mosian aruna hnenah le a fapa ladam Eliezer le Ithamar te hnenah chuan lalpa atana mei thil hlan ami changphut thil hlan lak bang te chu la ula mai cham bula dawi dim tel lovin ei ro u thil thianghlim ani si a tin lalpa atana mei a thil hlana in pual le i fapa te pual ani awangin hmun thianghlim a in ei tur ani chutianga thupek kani e tin a ir then le a bawp dinglam then chu hmun faiah in ei tur ani nang le i fapa te le i fanu te ho nen Israel thlah te remna thil hlan in thawina a i pual le i fapa te pual a ruat ani si a bawp then le ir then chu lalpa hma then thil hlan a then turin mi a thil hlan thau nen an rawn keng tur ani a chu nang le i fapa te nen kumkhua in pual tur ani ang lalpa thupek ang khan a ti a tin mosia chuan sual thawina kel le chu ngun takin a zonga tin ngaite an lo hal tawh renga ani a tichuan aruna fapa ladam Eliezer le Ithamar chungah chuan a thin ura enga ti nge sual thawina chu hmun thianghlim a in ei lo thil thianghlim mipui ho khawlohna phur tura lalpa hma remna siam sakna tura pek cheu ani si a ngaite u a thisen chu hmun thianghlimah in la lut hlei nem thu ka pek ang khan hmun thianghlimah chuan in ei nge tur ani a sin tiin tin arunan mosia hnenah ngaite voinah hian lalpa hma an sual thawina le an haral thil hlan chu an hlan ani a hetiang thil hi ka chungah alo awm ta mai si a voinah hian sual thawina chu lo ei ta ila lalpa ngaia thil ti awm alo ni dawn maw
a ti a tin mo sian chu chu a hriatin a lung awi ta a Leviticus pungzawng pakhatna sa ei thiang te tin lalpan Mosiah le Arona a bia a Israel a thlah te chu bia ula leichunga sa zungzung zinga nung cha in ei tur te chu heng te hi ani sa zinga a tin kak chuak thial re thial chi to phut chu in ei thiang anga ama erawh chu thial re thial emaw tin kak chuak emaw zinga mi heng te hi chu in ei tur ani lo sanghawng sei thial re thial mahsela a tin a kak lu awangin tin in tan a bawlh hlawh ani tin sazupui thial re chu thialna a mahse a tin a kak lu awangin in tan a bawlh hlawh ani tin zupui thial re chu a thialna a mahse a tin a kak lu awangin in tan bawlh hlawh ani tin vok a tin chu a kak chhuakna a mahse thial re chu thial lo awangin in tan a bawlh hlawh ani an sa in ei tur ani lova an ruang pawh in khawih tur ani lo in tan a bawlh hlawh ani tuia cheng chungchungah heng te hi in ei thei ang tuifinriat leh lui leh tuia awm pangpar leh phuhlip nei tawh phut chu in ei thei ang tuia cheng zungzung te leh tuia nong chahawm zungzung zinga tuifinriat ami te lui ami te pangpar leh phuhlip nei lo piang te chu in tan a thil ten awm ani a in tan thil ten awm ani ang an sa in ei tur ani lova an ruang te pawh chu thil ten awmah in neih tur ani tuia mi pangpar leh phuhlip nei lo tawh phut chu in tan thil ten awm ani tin sava zinga mi chu heng te hi thil ten awmah in neih tur chu ani ei loh tur ani a thil ten awm an ni mupui te lungdup te mu arla te mute te ngawi hup chi reng reng te chawlak chi reng reng te sava sang te vabak te tuifinriat sava te mu chi reng reng te hrang kir te lui dungmu te chingpirunu te chimbuk sialki nei te tui valung te mulukawlh te kanghlai te dil sava chi reng reng te chuang tuar leh bak te thlanei ke pali a kal chi zungzung te chu in tan thil ten awm ani ama erawh chu thlanei ke pali a kal chi pawh leichunga perh nana an ke tang chung lama bawp nei zungzung te zinga mi heng te hi in ei thei ang heng te pawh hi in ei thei ang khau khuap chi reng reng te khau ek thingtial chi reng reng te perh pawng chi reng reng leh khau chi reng reng te ama erawh chu thlanei ke pali nei a kal chi zungzung chu in tan thil ten awm ani vek ang tin heng awang te hian bawlh hlawh in lo kai ang tu pawh saruang khawih a piang chu tlai lam thlengin an bawlh hlawh anga tin tu pawh heng ruang la tu a piang te hian an puan te an su tur ani a tlai lam thlengin an bawlh hlawh ang ran a tin kak chhuak lo thial ret pawh thial lo chi zungzung chu in tan thil bawlh hlawh ani a tu pawh chung khawih a piang chu an bawlh hlawh ang tin fulia fa zungzung zinga kebawr a kal a piang te chu in tan thil bawlh hlawh ani a an ruang khawih a piang chu tlai lam thlengin an bawlh hlawh ang tin an ruang la tu a piang chuan an puan te an su tur ani a tlai lam thlengin an bawlh hlawh ang in tan bawlh hlawh ani tin leia a bawh vak chi chung zinga in tan a thil bawlh hlawh chu heng te hi ani bui te chaichim te tangkeu chi reng reng te chawk e te tangkawng te hlaitel te kawlchawr te hlaiking te heng hi a bawh vak chi zungzung zinga in tan a thil bawlh hlawh te chu an ni thu pawh in heng thi hnu te hi an khawih chuan tlai lam thlengin an bawlh hlawh ang tin an thi a eng pawh an delh chu a bawlh hlawh zel ang hmanrua hman tawh phut chu
thing bung bel emaw puan emaw sabun emaw sai bem pawh ni sela tuiah chiah tur ani tin tlailam thlengin a bawlhhlawh ang chu mi zawngah chuan a thianghlim tawh ang hlum bel a eng a pawh a tlakna a piang chu in ti ke zelh tur ani a chunga a chhunga awm zawng zawng chu a bawlhhlawh ani chumi bela ei mi awm zawng zawng pawh chumi a awm tui a chiah tur reng reng chu thil bawlhhlawh ani ang tin in mi in theih chi zawng zawng pawh chumi bela mi reng reng chu thil bawlhhlawh ani ang tin thil eng pawh an ruang a eng lai pawh a delh tawh phawt chu thil bawlhhlawh ani zel ang chhang urna emaw ur lumna bel emaw pawh tih keh vek tur ani a bawlhhlawh tawh a in tan thil bawlhhlawh ani ang amaherawh chu tuikhur emaw tuizem tuitling khawm emaw chu a bawlhhlawh lovang a ruang khawih a piang erawh chu a bawlhhlawh ang tin chi chin tur reng reng chu an ruang a eng lai pawh in lo delh ta ang sela a bawlhhlawh lova amaherawh chu chi tui a chiah hnu an ruang a eng lai pawh in delh sela in tan thil bawlhhlawh ani ranin ei theih chi reng reng pawh thi sela a ruang khawih a piang chu tlailam thlengin a bawlhhlawh ang a sa ei a piang chuan a puan te a su tur ani a tlailam thlengin a bawlhhlawh ang tin a ruang la tu pawh in a puan te a su tur ani a tlailam thlengin a bawlhhlawh ang tin rannung lei chunga a bawh a buk vak chi zawng zawng chu thil then awm an ni a ei tur ani lo a tleng chi leh ke pali a kal chi emaw ke tam tak nei chi emaw lei chunga a bawh a buk vak chi reng reng chu in ei tur ani lo thil ten awm an ni si a bawh a buk vak chi reng reng in ti ten awm tur ani lova in ti bawlhhlawh phahna turin chung chuan in ti bawlhhlawh tur ani lo ke hi lalpa in pathian kani si a chu bangin in ti thianghlim ula thianghlimin awm rawh u ke hi ka thianghlim si a lei chunga cheng a vah a vak a eng ang chimah in ti bawlhhlawh su u in pathian ni tura ai gupta ramata hruai chhuak chhotu cheuh lalpa chu kani si a ke hi ka thianghlim si a chu wangin nangni pawh in thianghlim tur ani hei hi sa leh sava te leh nungcha tui a cheng chi tin reng leh leia a bawh a buk vak chi tin reng ti chung chang thu a dan tur chu ani thianghlim leh thianghlim lo thleina tur leh nungcha ei theih mi leh nungcha ei theih loh mi thleina turin ti rawh u tiin Leviticus hmun sawm panihna nau nei zual hmeichhe then dan tur tin lalpan Mosea bia a Israel a tla te hnenah hmeichhia in nau a paia fapa a hrin chuan misari a bawlhhlawh anga hmeichhe dan pangai hun laia a bawlhhlawh ang tin ani riat niin nau te serh mawr vun tan tur ani thisen avanga in thianin nisom thum leh nithum ala awm cheuh tur ani an in then ni a kim hma lo chuan thil thianghlim reng reng a khawih tur ani lova hmun thianghlimah pawh a lut tur ani hek lo hmeichhia a hrin erawh chuan hmeichhe dan pangai hun laia a bawlhhlawh angin chawlhkar hnih a bawlhhlawh ang tin thisen avanga in thianin nisom ruk leh niruk ala awm cheuh tur ani tin fapa emaw fanu emaw avanga a in thenna ni a kim ve leh haral thil hlanah biram no khat kum khat mi leh sual thawi nan parva no emaw thu ro emaw inbiakna puan in kawngka bulah puithiam hnenah a rawn keng tur ani tin anin lalpa hmaah a hlan anga in remna a siam sak anga tichuan a thisen chhuahna a ta tih thianghlim ani ang hei hi mipa emaw hmeichhia emaw hring tu tan a dan ani tin a hniin biram no a tlin loh chuan thu ro tuak khat emaw tin a hniin biram no a tlin loh chuan thu ro tuak khat emaw parva no tuak khat emaw a keng tur ani pakhat chu haral thil hlanah pakhat chu sual thawi nan tin puithiamin in remna a siam sak anga tichuan a thianghlim tawh ang tiin sawi rawh tiin
Leviticus mungsom pathumna vuna natna chi hrang hrang tih dan tur tin lalpan Mosiah le Arona a bia a mi a tisa a vun emaw a khir emaw a bul emaw a vun phar thi ni awma a lan chuan puithiam Arona hnenah emaw a fapa puithiam te zinga mi tu emaw zinga tu emaw ber emaw hnenah hruai tur ani tin puithiam chuan tisa vun a hri a lo enanga tin a hri awmna laia hmul chu a lo var a a hri chu a tisa vun aia thuka a lan chuan phar hri ani a tin puithiam chuan amah a lo en anga mi bawlhhlawh ani a puang tur ani a tisa vun a bawl te chu a lo var a vun aia thuka a lan lo chuan a lan lova a hmul chu a var lo chuan hriveitu chu puithiamin ni sarih a khung hrang anga tin puithiam chuan ni sarih ni chuan amah chu a en anga tin ngaite a hri chu a ngai renga a hmu a a hri chu a traidar lo chuan puithiam chuan ni sarih vek a khung hrang leh anga tin puithiam chuan ni sarih ni chuan a en leh anga tin ngaite hri chu a lo thim a hri chu a vuna a traidar lo chuan puithiam chuan a thianghlim puithiam chuan a thianghlim tih a puang tur ani khir mai ani a puan te a suanga a lo thianghlim ang a amaherawh chu a thian na tur ra puithiam a en tir hnuah a khir chu a vuna a traidar zau chuan puithiam a in en tir leh tur ani tin puithiam chuan a lo en anga tin ngaite a khir chu a vuna a traidar chuan puithiam chu a bawlhhlawh tih a puang ang phar ani a phar hri mi in a vun chuan puithiam hnenah hruai tur ani tin puithiamin a lo en anga tin ngaite vuna a var a lo vun chhuah a hmul tih var a a vung chu a lawn chuan phar ben vun a tisa a awm ani a puithiamin a bawlhhlawh tih a puang anga khung hran tur ani lova bawlhhlawh ani si a tin a par chu vun a traidar zau a hriveitu chu a vun a lu atana a lu atanga a ke ler thleng a puithiam hriat theih chin pharin a bawm chuan puithiam chuan a en anga tin ngaite pharin a tisa zawng zawng a bawm chhuah tawh chuan hriveitu chu a thiang tih a puang tur ani a var zo tawh a thianghlim tawh ani amaherawh chu a tisa a lo lawn chuan a lo bawlhhlawh ang puithiam chuan a tisa lawng chu a lo en anga a bawlhhlawh tih a puang tur ani tisa lawng chu a bawlhhlawh ani phar ani amaherawh chu tisa lawng chu a lo danglam leh a lo var leh chuan puithiam hnenah a kal anga tin puithiamin a lo en anga tin ngaite a hri chu a lo var chuan puithiam chuan hriveitu chu a bawlhhlawh lo tih a puang tur ani a thianghlim tawh ani tin tisa vun a lo khawihli a lo dam a khawihli na hmuna a lo var pawn emaw var sen deuha a lo bawlh emaw chuan puithiam en tir tur ani tin puithiam chuan a lo en anga tin ngaite vun aia thuka a lan a hmul chu a lo var chuan puithiamin a bawlhhlawh tih a puang tur ani phar hri ani a khawihli ah chuan a lo piang chhuak ani amaherawh chu puithiamin a lo en a tin ngaite hmul var a awm lova vun aia thuk lova a thim deuh chauh ani chuan puithiamin ni sarih a khung hrang anga tin vuna a traidar chuan puithiamin a bawlhhlawh tih a puang tur ani hri ani amaherawh chu bawlh var chu a awmna ngaia a awma a traidar lo chuan khawihli ser mai ani puithiamin a thianghlim tih a puang tur ani tin tisa vun a kan a kanglawng lai chu var sen deuh emaw a var emaw a lo bawlh chuan chuan puithiamin a lo en anga tin ngaite a bul lai taka hmul chu a var a vun aia thuka a lan chuan phar ani a kangah chuan a lo piang chhuak ani chutichuan puithiamin a bawlhhlawh tih a puang tur ani phar hri ani amaherawh chu puithiamin a lo en a tin ngaite a lo bawlhhlawh a hmul var a lo awm lova vun aia thuk lova thim deuh chauh ani chuan puithiamin ni sarih a khung hrang anga tin puithiamin ni sarih ni in
ama chu a en anga tin vuna a trai darh zau chuan puithiam in a bawlhhlawh tih a puang tur ani phar hri ani tin a bul chu a awmna ngaia a awm renga vuna a trai darh lova thim deuh chuan chauh anih chuan mei kan pawn mai ani a puithiam in a thianghlim tih a puang tur ani kang ser mai ani tin hmeichhia emaw mipa emaw in a lu ah emaw kavi hmul laiah emaw hri a ve chuan puithiam in hri chu a lo en anga tin ngaite vun aia thuk a a lan a mul eng sin tak a awm chuan puithiam in a bawlhhlawh tih a puang tur ani pupang liah ani a lu a khabe mulphar ani tin puithiam in pupang liah hri chu a en a tin ngaite vun aia thuk lova a lan a a hmul dum a awm chuan puithiam in pupang liah hri veitu chu ni sarih a khung hrang anga tin ni sarih niin puithiam in hri chu en anga tin ngaite pupang liah chuan a trai darh lova mul eng a awm lova pupang liah chuan a vun aia thuk a a lan loh chuan meh tur ani a pupang liah lai erawh chu a met tur ani lo tin puithiam in pupang liah chu ni sarih dang a khung hrang leh anga tin ni sarih ni chuan puithiam in pupang liah chu a en leh anga tin ngaite pupang liah chu a vuna a darh lova vun aia thuk a a lan loh chuan puithiam in a thianghlim tih a puang tur ani tin a puante a suanga a lo thianghlim tawh ang amaherawh chu pupang liah chu a in then fai hnua vuna a trai darh zau chuan puithiam in a hma a lo en anga tin ngaite pupang liah chu vuna a trai darh chuan puithiam atan chuan mul eng chu zun a ngai kher lovang a bawlhhlawh ani amaherawh chu pupang liah chu a ngai renga a hmu a hmul dum a to chuan pupang liah chu a dam ani a thianghlim ani puithiam in a thianghlim tih a puang tur ani tin hmeichhia emaw mipa emaw a tisa a vunah bawl var tak a awm chuan puithiam in a en anga tin ngaite an tisa vuna bul chu a var thim deuh chauh anih chuan bawl mai ani a vuna lo piang ani a thianghlim ani mi a sama tlak kulh chuan lukawl ani a amaherawh chu a thianghlim ani a chhip sama tlak kulh chuan chalkawl ani a amaherawh chu a thianghlim ani nimahchhilah a thianghlim ani amaherawh chu lukawlah emaw chalkawlah emaw hri sen deuh a var a awm chuan a lukawl emaw a chalkawl emaw a lo piang phar ani tichuan puithiam in a en anga tin ngaite lukawl emaw a chalkawl emaw a hri lo pawng chhuak chu a sen var hiar a tisa vuna phar anga a lan chuan mi phar ani a bawlhhlawh ani puithiam in a bawlhhlawh tih a puang ngei tur ani a pharna chu a lu ah ani phar hri vei chu a puante pawh thler ani anga a sam te a thlah anga a hmui chung lam a tuam anga ka bawlhhlawh e tih in a au tur ani phar in a bawm chhung chu bawlhhlawh ani anga phar in a bawm chhung chu bawlhhlawh ani anga a bawlhhlawh ani a awm hrang tur ani a awmna tur chu dai pawn ani hri inkai theih silfen pawh sahmul silfen emaw lazai sin silfen emaw pawh tah emaw phiar emaw pawh lazai sin emaw sahmul emaw pawh savun emaw eng pawh savun siamah emaw phar hri a awm a chu hri chu silfenah emaw savunah emaw tah emaw phiarah emaw engah pawh savuna siamah emaw a hring deuh emaw a sen deuh emaw a lo lan chhuah chuan phar hri ani a puithiam en tir tur ani tin puithiam in hri chu a lo en anga hri kaina chu ni sarih a khung hrang anga tin ni sarih niin hri chu a en anga hri chu silfen
ta emaw phiara emaw enga tan pawh a an hman savuna te emaw atai chuan hri chu phar nget tak chi ani a bawlhhlawh ani silfen chu ta emaw phiar emaw sangmul emaw lazai sin emaw savun siam chi reng reng emaw phar awmna tawh phawt chu a hal tur ani phar nget tak chi ani si a hal ngei tur ani tin puithiam in alo en anga tin ngaite silfen ta emaw phiar emaw savuna siam chi reng reng pawh a hri chu a tai lo chuan hri awmna chu puithiam in suk thu a pe anga ni sarih danga khung hrang leh anga tin hri awmna suk nu chuan puithiam in a en leh anga tin ngaite hri lan dan chu alo dang lam lo chuan hri chu a tai lo mahsela a thianghlim chuang lo ani i hal tur ani a nget chi ani a chung lam emaw a pawn lam emaw a kawlh pawh ni sela pawl pawh ni rawh se tin puithiam in alo en a tin ngaite suknu a thim deuh chauh anih chuan silfen a ta emaw savun a ta emaw phiar a ta emaw pawh emaw chu a pawt thla anga tin hri chu silfen ta emaw phiar emaw savuna siamah te emaw a la lan cheuh chuan alo chhuak leh ani a hri awmna chu i hal tur ani tin silfen chu ta emaw phiar emaw eng pawh savuna siam chi reng reng emaw i suk a hri in a kian san lo chuan hri in a kian san chuan suk leh tur ani a tichuan alo thianghlim tawh ang hei hi silfen sangmul emaw lazai sin emaw ta emaw phiar emaw savun siam chi reng reng te emaw a phar hri awm a thianghlim leh thianghlim lo puanna dan tur chu ani tiin Leviticus bumsawm palina vunna dam 10 dan tur tin lalpa chuan Mosiah bia a hei hi phar in then nia tih dan tur chu ani ang puithiam hnenah hruai tur ani a tin puithiam chu dai pawnah a kal chhuak anga tin puithiam chuan a en anga tin ngaite phar chu a phar na hri a dang chuan puithiam chuan a inthian tur ani tura chu sava nung thiang pahnih leh sidar thing leh lazai sen leh husop ken sak turin thu a pe anga tin puithiam chuan sava pakhat chu hlum belah lui tui chungah talh turin thu a pe anga savun nung chu sidar thing te lazai sen te husop te sava nung nen chuan a ken anga lui tui chunga sava talh thisenah chuan a hnim vek anga tin pharna laka inthian tura chu voice sarih a then anga tin a thianghlim tih a puang ang tin sava nung chu ramah a chhuah ang tin a inthian tura chuan a puan te a su anga a in met kawng vek anga a in bual tur ani tichuan alo thianghlim anga tin chu mizo ah chuan riah hmunah a kal anga amah erawh chu a puan in pawn lamah ni sarih a awm tur ani tin heti hi ni anga a ni sarih ni chuan a sam chung chung leh a khawmhmul leh a mit ko hmul te a met kawng anga a hmul zawng chung a met kawng ang tin a puan te a su anga a in bual tur ani tichuan alo thianghlim tawh ang tin niriat ni chuan beram no a pa pahnih soisil bo leh beram no a nu pakhat soisil bo kumkhat mi leh changphut thil hlan atan changphut dip tak efa hmun sawm a thin a hmun thum hriak a hmeh leh hriak lok khat a keng tur ani tin a thiantu puithiam chuan inthian tur leh chung thil chu inbiakna puan in kawngka bulah lalpa hmaah a dah anga tin puithiam chuan beram no pakhat chu hriak lok khat nen chuan a la anga bawhchhiat thawi nan a hlan anga lalpa hmaah then thil hlan atan then tur ani tin sual thawina leh halral thil hlan an talh thinna hmun
hmun thianghlimah chuan Biram no pa chu a talh tur ani. Sual thawiina chu puithiam pual ani ang bawkin bawtsiat thawiina pawh chu puithiam pual ani si a. Thil thianghlim tak ani e. Tin puithiam chuan bawtsiat thawiina thisen chu a la anga inthian tur a beng dinglam hmurah te a kut dinglam zungpuiah te a ke dinglam zungpuiah te puithiam chuan a hnawih ang. Tin hriaklawk khat tami chu puithiam chuan a la anga ama veilam kut phah ah a chhung anga. Puithiam chuan a kut veilam a hriakah chuan a zungṭang dinglam a hnim anga. Hriak chuan lalpa hmaah a kut zungṭangin vawisari a the anga. Tin a kut a hriak la awm zawng zawng chuan inthian tur a beng dinglam hmur te a kut dinglam zungpuiah te a ke dinglam zungpui te a bawtsiat thawiina thisen chungah te chuan a hnawih anga. Tin puithiam chuan a kut a hriak la awm zawng zawng chuan inthian tur a lu a hnawih anga. Tin puithiam chuan lalpa hmaah inremna a siam sak tur ani. Tin puithiam chuan sual thawiina chu a hlan anga a thianghlim lo avanga inthian tura chu inremna a siam sak anga. Tin chu mizo ah chuan hairal thil hlan chu a tal anga. Tin puithiam chuan hairal thil hlan leh chhangphut thil hlan chu maicham ah chuan a hlan anga. Puithiam chuan inremna a siam sak anga tichuan a lo thianghlim tawh ang. Tin mire thei ani a chutiang chu a tlin loh chuan Biram no pa pakhat bawtsiat thawiina inremna siam sak nan a then tur ani. A then tur leh chhangphut thil hlan atan chhangphut dip tak eva hmun sawm a thin a hmun khat hriak a chawhpawlh hriak lawk khat nen a keng anga. Tin thu ro tuak khat emaw parva no tuak khat emaw a neih theih zawk zawk a piang. Pakhat chu sual thawiina pakhat chu hairal thil hlanah ani ang. Nihriat niin a inthen nan puithiam hnenah inbiakna puan inkawngka bulah lalpa hmaah a rawn keng tur ani. Tichuan puithiam in bawtsiat thawiina Biram no leh hriaklawk khat chu a la anga. Tin then thil hlanah lalpa hmaah puithiam chuan a then anga. Tin bawtsiat thawiina Biram no chu a talh anga. Puithiam chuan bawtsiat thawiina thisen chu a la anga. Inthian tur a beng dinglam hmurah te a kut dinglam zungpuiah te a ke dinglam zungpuiah te a hnawih anga. Tin puithiam chuan hriak chu ama kut phah veilamah a bun anga. Tin puithiam chuan a kut veilam a hriak thenkhat chu a kut dinglamin lalpa hmaah vawisari a the anga. Tin puithiam chuan a kut a hriak chu chuan inthian tur a beng dinglam hmur te a kut dinglam zungpui te a ke dinglam zungpui te a bawtsiat thawiina thisen chung takah te chuan a hnawih anga. Tin puithiam kut a hriak la awm te chuan lalpa hmaah inremna siam sak turin inthian tur a lu chu a hnawih tur ani. Tin thu ro emaw parva emaw a neih theih zawk zawk a piang. Pakhat chu a hlan anga a neih theih zawk zawk a piang. Sual thawi nan pakhat hairal thil hlanah pakhat chhangphut thil hlan nen. Tin puithiam in inthian tura chu lalpa hmaah inremna a siam sak anga. Hei hi Pharsi vei inthenna dan ang tlin lo te tan a dan ani tiin inchunga Pharsi. Tin lalpan Mosia leh Aruna a bia a luah tura ka pek cheuh kana an ram in luh huna in luah tur ram khawi inah pawh Pharsi ka dah chuan chumi in neitu chuan he inah hian hri ni awm tak a awmin ka hria tiin puithiam a rawn hrilh tur ani. Tin puithiam chuan hri en tura a luh hma chuan inchhunga thil awm zawng zawng chu bawlhhlawh a chanloh nan in chu tih ruah turin puithiam chuan thu a pe anga. Chu mizo chuan puithiam chu in en tur chuan a lut ang. Tin hri chu a en anga. Tin ngaite hri chuan a hring lam deuh emaw a sen lam deuh emaw a bang a ei tawh a a bang tawh a bang aia phaia a lan chuan
puithiam chu in a ta kawngka ah a chuak anga in chu ni sarih a kharang tin ni sarih ni in puithiam chuan a va en hle anga tin ngaite hri chu banga a lo trai chuan hri awmna lung chu lak chhuah a dai pawnah hmun bawlhhlawh a paih turin puithiam chuan thu a pe anga tin inchhung lam chu ziah vel tir chu a ziah vel tir anga tin lung charna an ziah khawh chu dai pawnah hmun bawlhhlawh ah an chhung anga tin lung dang an la anga chung lung hmunah te chuan an dah ang tin lung charna dang an la anga in chu a bel ang tin lung a lak chhuah a in chu a ziah a bel zawh hnuah hri chu ina a lo chhuah leh chuan puithiam chu a va lut anga a va en hle anga tin ngaite hri chu ina a lo trai chuan chu ina phar chu a nghet chi a ni a bawlhhlawh a ni in chu a thiat anga a lung te a thing te a lung charna te zawng zawng te pawh tin dai pawnah chuan bawlhhlawh ah a thiar chhuak ang tuh pawh chu inkhar chhung reng reng lut chu tlailam thlengin a bawlhhlawh bawk ang tin tuh pawh chu mi in a mu a piang te chuan an puan te an suang a tin tuh pawh chu chaw ei a piang te chuan an puan te an su tur a ni tin puithiam chu a luh a han en vel a tin ngaite in chu bel that a nih hnu a hri chu a trai loh chuan in chu a thianghlim tih puithiam in a buang ang hri chu a kian tawh avangin tin inthenna tur chuan sava pahnih leh sidar thing leh lazai sin leh husawp a keng anga tin sava pakhat chu hlum belah tui chungah a talang tin sidar thing leh husawp leh lazai sen leh sava nung chu a la anga sava talh tak thisenah leh lui tuiah chuan hnim anga tin in chu vawi sarih a the ang tin in chu sava thisen te lui tui te sava nung te sidar thing te husawp te lazai sen te chuan a thian ang sava nung erawh kha chu khua atangin ramah a tlawh chhuah tir tur a ni chuti chuan in atan chuan inremna a siam anga tichuan a lo thianghlim tawh ang hei hi phar hri chitin reng leh pu pangli ah chung chang a dan chu a ni puan a phar awm leh in a mi te pawng te khir te bawl chung changah te pawh a thianghlim lai kawr hmuhna turin hei hi phar chung chang dan chu a ni tiin a thu thianghlim kan chhiar te lalpan kan zat a nawr min sawm sak ruh che.